Keimah thingtlang pa ziaktu Pu Darrokima. Hmanlai chuan kan khua chu Mizoram khawpui ber pathumna a ni ve thin a, mahse chu chu rambuai hma lam thil kha a ni. Kan khua chu khaw nuam tak a nih avangin i lo zin dawn chuan i helhhawlh nasa hle mai thei a ni. Tlang mawi em emin a chawi vel boruak thiang hmun thengthaw nuam taka awm a nih bakah sap ho kut chhuak in nalh tak tak te hmuh tur a la awm a, chuvangin lo zin chu i chak hle tur a ngaih a ni. I lo zin dawn tak tak a nih chuan nangman motor i nei a nih pawhin i motor chu dah tha mai la, Ngaizel atangin sumo in emaw bus in emaw lo kal zawk la, zin kawng hlimawm tak i rawn hman phei ngei ka beisei. Thal khaw ro lai ai chuan fur ruah tui tam lai ngeiin lo zin ta la, kalkawngah ringawt pawh i la hriat ngai reng reng loh thil tam tak i rawn tawng phei ang a, thian tha tak tak pawh i rawn chhar phei teuh mai ang. Ngaizel atanga in lo chhuah hnu minute 20 velah Melnga ruam in rawn lut ang a, a hlimawm dawn tan vel tih i la hre lo mai thei. In hma lama chirh diak kawi zui mai, vawk bual emaw i tih kha vawk bual ni lovin kan khaw kawng a nih kha, Sialsuk kawng. Tlangval i nih a, i bula thu chu nula hmel tha tak a nih bawk chuan kan khaw kawng chu nuam i tih hle ka ring. Kawng mam lai a awm zeuh zeuh ang a, i nula thutpui kha huat hleih theih si lovin i nek deuh salh salh thin ang a, ani pawhin a rawn nek ve tho vang che. Hmun thenkhatah chuan i ban kha a rawn vuan tang tang thin ang a, chu chu kan khaw kawng nawm ve em em na pakhat chu a ni. Nula thutpui te an dawi poh leh a nuam ting a ni mai. Ai bawkin rawn kal pel phei ang a, a la nuam dawn chauh. Hmun thenkhatah chuan a diak a diak mang kheng. Motor kalna awm pawh ni lo khawp a chiau a lo awm ang a, khatiang hunah chiah khan alawm kan khua zin chu manhla i tih leh pek tur chu ni. I chuanna motor kha a tang ngei ngei tur a ngaih a ni a, mipa zawng zawng chu in chhuk vek ang a, motor kha in nam ang. A chhuak thei lawk lo ang a, chho zawngin in han nam vak ang a, a chang leh chhuk zawng ten in han nam leh vak thin ang a. Hetiang nikhuah hian intifing deuh deuh, thil inti hre tak tak, mahni thu duh em em mai pathum vel chuang se, an remhriat dan inang lo ngei bawk se, a nuam lehzual thin. Chuan thlansa phul kaiin in han nam tawn vel ang a, in beidawng lek lek tawh tihah khan in han nam chhuak hlawl ang a, in au dar dar ang a, a hma a la in hmelhriat ngai hlei lo te pawh kha lawm avangin in han inbeng thawr thawr ang a, nuam i ti ngawt ang. Thian siamna ni bawk, taksa sawi zawina ni bawk, hlimawm bawk si, manhla tak a ni. Chutianga vawi thum vel in tih chuan motor a chuang zawng zawng chu in inhmel hriat tha viau tawhin ka ring. Thui pawh in tlan leh hmain kawng sirah thlam te tak te te in hmu ang a, thlam kawtah chuan dawhkana thlai chi hrang hrang leh thei, balhla, theihai, lakhuih thei leh rawtuai thlengin an lo chhawp chhuak ang a, a man zat an tar thliah thliah pawh i hmu ang. I lei duh a nih chuan a sira bur ung tak an hawnah khan pawisa chu i dah mai dawn nia. Hlauthawng suh, a bo lovang. Hetiang a ti thin, lo neihtu pakhat chu ka zawt tawh a, a bo ngai miah lo thu min hrilh tawh. Thlam bangah chuan uluk fahran lova ziah tih hriat rengin No shopkeeper, but you tih meihawlin a lo inziak ang a, a kut ziak chu mawi i ti fahran lo maithei. Mahse, Aizawl khawpui chhunga rawng mawi tak taka a ziak thiam bik ten thu tha pui pui an ziah ai te hi chuan kei chuan en chet dawl ka ti zawk a, meihawl a ziah mai mai mah ni se mawi tiin ka thlir nawn fo thin a, ka chhiar ning thei ngai lo. Hmun thenkhatah chuan kawngpui khat pungin tui a lo tling luau ang a, i muthlu lai i rawn harh thut a, chu laia in tlan mek lai a nih phei chuan lawnga i chuang ta emaw i ti mai thei a ni. Mahse, lawnga i chuang lova, Sialsuk kawngah motor-ah ngei i chuang tih i hre nawn leh dawn nia. Hlauh tur pawh a awm lo, I chuanna motor khalhtu khan chung laia tuitling te chu a thuk lam leh a khuar dan chin a hre chiang em em a, chuvangin thlamuang takin chuang ve miah miah ringawt mai rawh. I rawn kal zel ang a, lunglakna hmun kuari in rawn thleng ang a, midum ho lungla i hmu ang. An zawna in tlan lai chuan an lo thlir thap ang chung a, Tape han ti teh, nang aia pawr zawk fe in hlim hmel takin an lo chhawn nghal var mai ang che. Mahse, Khang midum ho kha nuihzat ngawt suh aw. Mizo thalaite thawh peih loh thawktute an nih kha. I chipui thalai tam tak ten hnathawh tum miah lova an in ei ruih a, an inchiu ruih bur bur lai leh chhungte thawh chhuah ringa eng ngawl ngawl emaw an lo vei ve ringawt lai hian khang midum ho kha chuan zak miah lovin lung an la a, sum an thawk chhuak asin. Pawisa thawh chhuah nan hian hna hniam lua a awm lo tih hriain thahnem ngai takin lung an ver a, an chhu phel a, an chhun keh rem rum mai a ni. Kan tlangval thenkhat engmah ni si lova hnathawh zak ve ringawt neih nei si lova thawk chhuak peih bawk si lo, lehkha zir peih si lova nu leh pa te bum dan ringawt ngaihtuah chhuak thiam te ai hi chuan changkang zawkin i hre ve tho mai thei. Tlawmngai pawl hrang hrang leh ram tana thawktu ten hnam dang hnawhchhuah te an han buaipui viau thin a, a tha na meuh mai. Mahse, hnam dang aia hnawhchhuah hmasak ngai hi nula leh tlangval kan ngah khawpin ka hria. Zoram ti hmelhemtu tangkaina neih chu sawi loh, hnawksak em em mai hi leilung fate zingah ngei hian sang tam tak an awm a. Hnam dang kan hnawhchhuah rual hian heng ho hi dawr zawn khat lek lek pawhin hnawtchhuak tel ve ta ziah ila a that phian te ka ring rum rum thin. Thil dangah kan pakai thui lutuk ta, kan thil sawi lai mekah khan i let leh tawh ang. Chu kuari in pelh chuan kawng pawh a lo that ve deuh hlek tawh i beisei a ni maithei. Mahse, i beisei chu a thlawn mai a ni. Kawng sira sawhthing tawih chhe lam tawh lo intiang vum ther thur te pawh in rawn hmu ang a, khang sawhthing te khan neitu chu an nei ve bawk asin. Khatia kawngkam a lo awm ve ngawt kha chu an ni bik lo. Mi rethei, lo nei a ei zawng, ei chawp dap a, rim taka thawktu ten an thawhrim rah an rawn mual pho pui ve na a nih kha. Khang sawhthing neitu patar leh nutar te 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 khan sawhthing loan an la ve a, a chi kg khat cheng sawmin an lei a, phur takin beiseina sang tak nen an ching ve a. Hahthi kulin thlantui pawh hul hman lovin an thawk a, an thawhrim rah an seng chhun chu khati zawng kha a ni mai. Tlawm te te a hralhna te chu a awm ve a ni awm e. Mahse, an tha leh tui sen zawng zawng nen a inphu mawlh si lo. Tichuan, khang an thawhrah an hmuh ve chhun hlimna thlentu emaw an tih ve te kha engmah lo a lo nih tak si ah chuan beidawngin an indawm kun a, an sawhthing chhun vum thur bula thlam chhe te te ah khan lungchhe van kaiin mittui an hru a, an lawn lo lak ve laklawh tawh chu rulh dan tur ngaihtuahin thlam nam thlakah khan an thu a, an en ngai an en tlawk tlawk ringawt mai a ni. Thil tam tak tiam a, an vote rawn dil tu te kha khawiah nge an awm zawh tak an hre tawh lo va, an khawngaihna an rawn dil laia thil tha tak tak an rawn hrilh leh an intiamna te kha an rawn tih hlawhtlin mai te chu an la beisei rilru ve deuh thin a. Mahse, khang mite khan Lalthuthleng atangin an chal chang lai chu an rawn chhuk thlir a, mi retheite tawrhna chuan an ngeng a chhawn phak tawh lo tih hrilhtu nih chu keimah ang bawkin i duh bik ka ring lo. Beidawnga an rum tawh sa, beidawn leh zualna thu hrilhtu nih chu nu hnena fapa thih thu thlentu nih nen a chak awm loh lama inang hial ta ve ang. Chung mi lungngai khawngaihthlak tak tak nang leh keiin kan pui a, kan hnem theih si loh. A pui theitu ten a na lam an chhawn tlat si te chu in rawn tlan pel zel ang a, kan khua chu in rawn thleng dawn tawh ang. Kawi hnih khat in rawn tlan leh ang a, Sialsuk chu in rawn hmu tawh ang tih ah khan lungphun pakhat in hmu ang a, han bel chiang chhin teh. Mizoram zalenna sualtu Laldenga hriat rengna lung a nih kha. Khalai vel kha khawhlui te pawh ang riau in i hre mai thei. A dik alawm. Hmanah chuan khalai kha PWD hmunpui i i thut hmun a ni ve thin a. Mahse, chung hun lai chu mumang ram ang chauh a ni ta. Laksakin kan awm a, pek let leh kan ni ta lo. Ui ngawih ngawih chungin kan thlir liam a, kan mittui hian a ko kir zo tawh si lo. Tichuan, in rawn kal zel a, Sialsuk khua chu in rawn hmu ta a, Mihrang Laltanpuia'n, Aw Sial khawpui, ka pianna hmun, ka seilenna tlang liai luai, tia a lo chawi ngei mai chuan a lo ep ta ut mai che a. Khaw chunga tlang phul mawi em em mai, inphawrh chho duai mai khan i mit a la nghal hle in ka ring a, lungngai suh, ka la fanpui dawn che alawm, khaw chhung ka han fanpui phawt che ang a. A hmasa berin chhim lam kawt chhuah Hmun chung tlang inpharh chhohna bul thut phul hmun nuam deuh maiah ka hruai ang che. Thlifim tamna a nih avangin i hah pawh a dam sawng sawngin ka ring. Helai hmun hi hman deuh kha chuan Agriculture Department in luahin in tha tak tak te pawh a ding ve thin a, mahse tunah chuan laksak kan lo ni zo ta a, hnathawktu awm ve dih diah thin te pawh hmuh tur an awm ta lo. Chu mai a ni lo, hmanah chuan PNE Department lam atangin JE te nen PWDEE te nen kan inchhung hnawk ve rup thin a, mahse zawi zawi a rawk rai kan ni a, heti mai hi kan lo ni ta a, kan hrilh a hai em em a, kan lung a chhia a, kan rum tak meuh meuh thin a, tih theih kan nei si lo. A tawp nan tlang thengthaw nuam deuh mai pakhatah ka hruai leh ang cheng a, chutah chuan meizuk te siamin kan thu chawl dawn nia. He tlang hi a lan dan ang ngawta tlang naran hi chu a ni lo asin. Zaikungpui Laltanpuia lunglen tlang, Zofate rohlu hla tam tak pianna hmun a nih hi. Khawthlang lam kan hawi thlak chuan lui te tak te a kam phul nuam em em mai kan hmu ang a, chu lui kam bul lawka hmun pakhat chu a ni kawhhmuh ka tum tak zawk che chu. Chulai hmun chu hmanah chuan veti quarter a ni ve thin a, doctor leh staff dangte pawh kan nei ve thin a, tunah chuan doctor chu sawi loh a inding pawh hmuh tur a awm tawh lo. Pek belh kan phu lo a nih pawhin kan neih ve sa ang zawng zawng pawh laksak kan ni zel hi chu na kan ti ve thin asin. Theih chu ni se, kan chhuan tawlawl, kan tawng chhan ve ber thin. Kan hmun chung tlang te thleng pawh hian min sawnsak duh hial te ka ring rum rum thin a. Mahse, he tlang hi chuan min phatsan ve dawn lo va, nakumah emaw, kum sawm hnuah emaw, kum za hnuah pawh zin leh la. He tlang phul hring cham dup mai hi chuan a mawina hloh ve miah lovin a lo hmuak reng dawn che a, he tlang hi min thlamuantu kan neih ve chhun chu a ni ta mai a nih hi. Aw Sial khawpui hnuchhawn ram is thy name. Ka leng tar mai ang. A tawng theihna zawng hian kawta ka nilum ai mai mai te hi nupui nei ve tawh rawh hi min ti thla zen a, nilum ai nan mai mai nupui neih kher a tul pawh ka hriat loh teh reng nen nupui nei tura min tur ve sek tu te lah hi ka hriat chian ve ngawih ngawih. Ka nupui nei lo, min awt ru em em tu te an ni tih ka hre reng mai bawk sia, ka nei duh der si lo. Mahse, nupui nei tura min tur tu hi ka tawng hnem ve ta riau mai a, nei ve tawh mai tur emawni te hi ka han ti ve deuh that that thin a. Ka chhungte lah hian an kalna apiangah hian a duhzawng a hmu lo nge duhtu a hmu lo pawh ka hre tawh bik lo hi an lo ti thla zen leh nghal a, kum sawm nga em pawh ka la tling lo va, hmanhmawh thlak ka la tih loh teh reng nen chuti taka nei tura min duh chuan ka tia ka tlat phak ve na china nula ho hi ka nupui tur awm mi an awm em tiin ka han dap kual ve ta teh reng a. U Rinmawi hi a niin a ni lo nghal ringawt. Kei pawh nula tlangval zawng zawngin min u luih luih tawh a ni a, kei leh zelin ka u ve leh chhawn hi zawng a tih chi loh tlat. Naupan laia inkhawmpuina a thu inchhang min sawi tir thintu kha a nia. Tunah pawh puitling Sunday School zirtirtu a la ni ta zel a, KGP-a a inhman peih lohna pawh a rei lutuk tawh reng reng. Phu lo teh mah ila tih chhin chi a ni lo. Tuikhur chhaka mi Muantei saw a hmel chu a tha khawp mai. Taima pawh a taima an ti viau. Mahse, an veng bialah inhniala champion lai a ni a, undefeated a ni an ti. A hranpain a zir pawh a ni bik chuang lo. A talent ve liau liau a ni. Nupa tuak thumin an hnial rawn pawh a, an hneh loh kha a nia. Kei a neih chi aw zawng a ni lo. Nupuite nena inhnial ni khua a, chak lo zawk a tan reng mai kha. Kei a zaidam thin thawk hian tlin loh chin a nei dawn tih ka hre chiang si a. Tuk zan tha kan nei thei chuangin ka ring lo. Thenawmte nena inhnial ni khua a ral hmatawnga dah ah chuan a tha viau ang a, mahse thenawmte nena inhnial ai chuan nupa a inhnial kha a zing zawk dawnin a lang si a, ka nei duh lo pawh ni lovin ka nei ngam lo a ni ber mai. Thiante nupui nei tawh thenkhat khawsa zia kan thlir hian nupui nei hi ka chak lo tulh tulh a, mahse chi tam tak thlah a, leilung luah khat tura kan pu Abrahama hnena thu a lo thlun tawh kha. A zawm duh lo fal bik lo nih chu tha chiahin ka hre bawk si lo va, rilru in mama nu tur kan dap kual ve zel a, Pu Luaia te kawmthlang nula Thangi te reuh hi a fel khawp mai, Pathian ṭih mi a ni a, nula khawsak tha tak a ni, rualkawm thiam leh mi biang biak thiam a ni a, a tha reuh khawp ang. Mahse, khawhla tak atang khan ka nupui en turin thiante kha an lo kal ve vang vang emaw kha a ni ang a, man hla lo an ti dawn lutuk hian ka hria a, tukhum thak lo pui hiah pah a, hei hi kan nu chu a nih hi ka tih laia ka hmai uang lo lutuk tur te chu mitthlain ka han hmu lawk a, ka ngai ngam lo. Pathian malsawmna in fanaute kan han nei ve ang a, naute rawn entute tana sawi tur a vang lutuk tur ringawt pawh inneih lohna tham niin ka hria. Ar dum leh ar dum inkara ar var pian ngawt thu a awm der si lo. Lungngai reng reng suh u, a la thang tha ve mai ang te han ti se an rilru kha a hriat dawn lutuk a, a lungawi thlak dawn der si lo. A va hmel tha reuh ve te han ti phei sela chuan an haw hnuah kha mite khan min hmu sit a ni kan ti dum dum ang a, chhuat per pahin naupan laia pawisawi lo min velh thu thlengin kan chham chhuak leh duh hial emaw te kha a ni ang a, lehlamah fak ka phu ve ngawih ngawih lai pawha ka tlin lohna lai zawng ngar ngar chi Rempuia tih ang reng te kha khawlek vel atang te khan an lo kal ve vang vang ang a, ka nupui hmel an hmuh hun a, an nuam ti lutuk tur mitmeng kha hmuh hrehawm ka ti leh dawn bawk si a, chuvangin Thangi zawng fel teh mahse ka thai chang lo hram se ka ti, chuti lo zawng kan thlah kal zel ten min rawn mawhchhiat thui lutuk ang. Pu Robert-a fanu Jenny hi nei ta thut ila, ṭhing min ti dawn lutuk. Keini ang pa hawi hai lo, pawisa neih ve chhun chang pawha thawmhnaw hmawi hnai deuh leh changkang ve deuh aia lehkhabu mak pui pui hmu tai tlat chi hi chu min enkawl rei peih lovang. A thiante birthday lawmna a kal a ngaih chang a, thufahrah te te ziak a, pindan a tawm ka duh zawk tlat chang te kha a awm lo thei dawn si lo va. Chung hunah chuan pasal changkang lo lutuk neiah a inngai ngei ang a, ṭhing min ti em em tu kha changkang ka ti bik dawn der si lo va, nupa hlim tak kan nih loh mai ka hlauthawng deuh. Pop music leh rock music vel tuipui ral lam chhuak hla thar eng eng emaw a buaipui khawk chuk laiin keimi beng tla lo hian Saikawti hla te leh Awithangpa hla te kha ka lo chhui ve chiam chiam ang a, Lalzova hla te leh Vankhama hla te kha ka lo tuipui ve tlut dawn tih ka hre reng mai si a, ṭhing min ti dawn hian ka hre lutuk a. Ṭhing min ti ngawih ngawih tu nen chuan fa pawh kan neih hmelṭhat teh hrep ka ring lo va, chuvangin Jenny zawng kei aia changkang deuh nei chi chauh a ni. Maruati te saw phu lo inti deuh chungin han chhai ve chhin ta ila enge kan an ang? Tleirawl ho pawh hian an sawi ve laih laih thin a, a ke sir te hi sil lova chhum tlak a ni an ti a, a fai ngang mai. Lehkha pawh a zir sang, a thiam tak tak leh tak tak loh chu ka hre lo va, a zir hrim hrim chu a zir sang ve ngang mai. Mahse, kei tehlul hian a sam pawh ngilna man tak ngial pawh hi ka thawk chhuak zo lovang tih ka hlau deuh va, thlatina a hmai leh vun a sawngbawlna atana a sum khawh ral ringawt pawh hi kei chuan thi fahnuk chawta ka thawh chhuah a ngai dawn si. Heti taka a vawna nalh chhan te hi ei leh in a duh tui lutuk te an la ti leh ta zel a, chawhmeh an neih chhiat deuh te hian a ti tau thin. An tih thawm te ka la hre tak deuh deuh a, ka phu lo nasa ta lutuk a, ka ngaihtuah chhunzawm peih lo. Kei aia hausa zawk, pawisa rena tulna hre miah lo khawp a, ei ru tam thei te neih chi chauh niin ka hre ta deuh a, hmeltha in fai teh mah se, fate nu atan chuan ka thlang ngam lo. Duhthusam ang tak neih theih lohna khawvelah hian duhthusam ang tak a zawn loh theih si loh hi a buaithlak lai tak chu a ni. Dik taka sawi chuan a chunga ka han sawi tak te zawng zawng khi ka phu loh ngawih ngawih, min duh lo tih ka hriat chian em em te an ni. Han chhai ve ngawt hlawm tak tak ila chuan min insiam chhiat khum nasa ngawt ang chu. Mahse, thil mak deuh mai chu heng ka phu loh ngawih ngawih te hian min phu bik chuang reng reng lo. A beisei loh lutukin thenawm nula Remi hi chhai thut mai ila, a thin ur viau loh chuan a nui a za ngawt ang chu. Phaia lehkha zir chhuak ngat. Mahni hnam tawng hmusit tawk vela sap tawng thiam a ni a, Mizo tlangval aia vai tlangval kawm duh zawk khawp a changkang a ni. Kei thingtlang tlangval lubuk ve satliah ngawt nen hi chuan nghawngkawl kan bat rual theiin ka ring lo. Phaia a awm laia a khawsak dan tuman an hre lo emaw a tih te hi vantlangin an hre ru vek a, an sawi chhuak duh lo mai mai a ni zawk tih te hi ka hrilh a ngai ang a, chapo ve khanglang lova zak ru ngawih ngawih zawk tur a nih thu te kha hmangaihna avang zawkin han hrilh ta ila, ka awm dan hi i sawi phak a awm lo te kha min ti let hrep emaw a ni ang a, ka ngam dawn lo nasa mai si. Ani hi zawng kei aia pangaihsam deuh neih chi chauh a ni. Hetia nupui tur thlanga ka buai ruk em em lai hian thil tha deuh mai pakhat ka ngaihtuah chhuak a, ka nupui chu office a thawk ni se a tih chi dawn tlat, sum hi a lawm hlu ber, pawisa hi han nei im em phawt mai ila thil dang chu a awm mai, chuti a nih chuan veng chhunga nula Rinthari khi a tih chi ngawt ang, office a a thawhna pawh a rei tawh a, a hlawh pawh a tam tham ve fe tawh ang, mahse hman deuh khan sawi neuh neuh a awm ve tawh tlat mai. An pu nen hian thawm an nei ve leh zauh thin. A thawhna hmasa a an pu nen pawh khan chanchin mawi vak lo an nei tawh tlat mai a. Nu a nih hnu hian mi pasal kawp hi a sim daih dawn tih lah tuman kan hre der si lo. An pu te a kawp te hi intih theih nan a hmang thin te an tia. Hei hi chu an sawi uar deuh te pawh a ni mahna. Eng pawh ni se nulat laia mi pa kawp hreh miah lo chu Nu a nih hnuah pawh a ui rel hreh bik lovang tih ka ring tlat a, chhungpui nu atana lak luh ngam harsa ka ti. Ka dap kual nasa tulh tulh a, a hnawk tulh tulh mai. Kei mi rethei lu bawk ve mai hi duhthlang thei dinhmunah ka ding lo tih zawng ka hre chiang khawp mai a, mahse rilru chauh na nana hi chuan duh ka lo thlat ve hi a thian lohna bik ka hre lova, kan chinglet kual ve ta vel chiam mai chu a nia. Ka phu loh pui pui te hian min lo phu lutuk bik chuang reng reng lo tih ka hre chhuak uai uai mai. Eng pawh ni se, khawpui mi ho hi zawng ka chhai chi leh ka er phak an awm lo a ni tih dan dang ngaihtuah a ngai. Thingtlang mi ve bawk ka zawn a ngai a ni mai. Ka hre nghal, Muanawmi hi thingtlang nula ah chuan a hmeltha ber pawl a nih ve ngei ka ring, a hleitling tha bawk a, iaiawm loh ve tak a ni. Mahse, khawpuia a awmna hi a rei ve tawh a, thingtlang mi hi a hmusit riau te an ti tlat mai a, a pianna khua ngei pawh hi a zahpui deuh thin an tih thawm te ka hria a, ka check in a mil leh pek tlat lo. Mahni pian leh murna khua zahpui khawpa changkang nen chuan kan hlim dunin ka ring lo va, kei lah hian ka pianna khua te reuh hi ka chhuang ve hlur mai si a, thingtlang pa ka lo ni kher kher hi lawmawm ka ti a, intih theih nan tak te ka la hmang ta dah a, ani nena kan kar chu a hla lutuk deuhin ka hre leh bawk si. A hahthlak hle mai, khawpui nula ah ka kawppui awm mi ka hmu lo va, thingtlang nula ah lah chuti tho. Tumah phu nei si lo hian duhzawng hmu turin ka tar thi mai ang tih te pawh ka hlau ve deuh rum rum mai. Mahse, pawi lo, ka sawi tak te ho nena khuang chawi ai chuan mahnia bahra khur birh pawh ka thlang zawk reng reng mai. Chhunzawm leh tur.